Tunah hian lunghlu film tlang zarhna hun kan hmang zo chiah a, film hmuhnawm khawp mai a, kan en zo a, kan tap a, a changin kan nui a, aw hei ka bulah hian Pi Tlangmawi chhangte lunghlu film a a changtupa Ardal Sangliana nu a awm a, vawiinah hian kan rilru thar tlang a tiraw nu tlang eng nge i rilruah helai hmun i rawn luh chiah helaiah banner an lo awm ta a ni Sangliana thla an lo lang a. I rawn lut lai ka en khan kei pawh ka hnuk kha chawp chilh khan a rawn ulh nghal a ni. I rilru awm hmasa ber kha ka hre chak a ni. Ka rilru awm hmasa ber chu i he film a chan dawn khan ka fapa khan i ka nu Christian film ah ka chang dawn a, a tia a film hming pawh hi kan la hre chuang lo a, ka i ka zak deuh e ka tling lo bawk sia engtinge ka tih ang a tia e chutia Chang tur an tih chu chuanin ti ngei ngei rawh ka tia tikhan ka phur deuh khan ka fuih a tah chuanin an han chang chho ta a ih phur deuh khan an chang a tikhan ih a chanpui te khan an lo phur pui bawk a tikhan ih kha kha film a chan atang khan ih a nunphung kha a danglam vek hian ka hria a ni maw a nunzia hrim hrim kha danglam ta vek hian ka hria a tah chuanin. Mahse a film kha chang zo hman lo khan tikhan a boral ta a, mahse ih a boral hnu thleng khan ih Pathian tanpuina Pathian awmpuina kan dawng a, ka lawm em em a, tichuan he film lunghlu film a chang tura an rawn sawm avang hianin ih a film siamtute hnenah pawh hian lawmthu ka sawi a, ih a lawmawm ka ti a, ih a thlarau nun atana rahbi thar. A rahna kha ni tlat a ni kha film kha maw kha vang khanin a lawmawm ka ti hei vawiinah pawh hei ih hun tha tak kan hmang a a lawmawm ka ti hle mai. A lawmawm hle mai hun tha tak min pe a i chungah kan lawm e. Aw kei pawh ka lawm e. Ka bulah hian David Zawma a thu a ni hi lung film director a ni a aw vawiinah hmasa berin harsatna tam tak harsatna na mai lo tak ti deuh kher ang tiraw in film siam chungchang hretute chuan kan hre vek a. Heng zawng zawng pal tlangin Pathianin inflim tlang zarhna hun tha a pe cheu hi kan lawmpui cheu ni tih kha kan sawi hmasa duh a. Chuan tun hi film puitling i direct hmasak berna a ni em? Nia, aw film puitling ah chuan ka ka direct hmasak ber a ni a. Aw, enge? Short film an chi ah chuanin kha MGKP short film competition a pakhatna kha. Aw, aw, aw. Ka kut kawih ti mai la ka lo ka lo. Na direct tawh a nia. E a ni chu. Aw khami ni lo ah chuan tun hi ni deuh mai film puitling. A ni le film puitling meuh han direct chu i beisei aiin a lo hau tak nge a i beisei aiin a lo hau tak lem lo. A hau tak ka tih ang reng khawp mai keimah chuan e tin chu bakah a nichina hruaitu ten an sawi tawh ang deuh khanin sum leh pai awmsa chen tuna thil tih kha kan ni lo a thian ho kan han inrawt khawm a kan han ti a khatiang a tih chho khan i vang khanin mi thenkhat film siam anga a awlsam taka thil han tih zung zung kha har a khami kawngah khanin a buai thlak duh khawp mai a chutiang ni lovah chuan nia Pathian zarah harsatna lutuk kan nei lo a a nuam pangngai a lo tih theih ve mai zel e tum tlatna neih neih chuan. Aw a dangte pawh a rawn hring chhuak leh zel tur a ngai ta ila tiraw. Nia aw kan la tum chho tur a ngai ang. A nih leh tun hnaiah Mizo film chhuak thar a rawn tam em em a, a bik takin Lunglei lam siam a hlawhtling zual a han ti deuh kher ta ila. A nih leh tuna in film siam hi mipuiah a tlak nat i ring em? I ring a nih chuan eng nge i beisei dan te pawh kha hriat a chak awm ka ti. Nia, hei hi han sawi thiam dan hi har ka ti ang reng a, keima lam atang chuan eng emaw ti zawng taka a hniam lutuk tur anga han ngaih kha chu dikin ka hre chiah lo a, amaherawh chu nia midangte film anga hei ti lai sang taka han invawrh tur te chuanin a insit a na ve duh ang reng. Amaherawh chu nia Pathian zarah a pangngai ve viau tur chuanin ka beisei a sang lutuk te chu kan pha lo mai thei e. Ni e. Kha kan thlir zo chiah a, a hmuhnawm zia kan hria. Thirtu mipuite pawhin an nghak lel viauin ka ring a, sang thei ang berin vawrh turah pawh ngai ta ila. Chuan kan zawhna hnuhnung ber atan in film shoot laiin kan hria a, vanduaina in tawk a, chhiat in tawk a, a changtupa ber Ardel Sangliana'n accident tawkin an boral san cheu a nia. Ih khami hnu khami a boral hnu khan A part kha a film hrim hrim a kha in la shoot zo lo ta a ni. Khami lai kar vela in rilru hah dan tur te in mang an dan tur te pawh kha experience lo nei ve tawh zawna hriat a ni. Khang zawng zawng a ih eng nge ni khang in pal tlang dan te engtin nge in chan chhunzawm dan te pawh kha tawi fel deuhin min han hrilh theih chuan a van lawmawm dawn em? Umm nia nakinah a film an en hunah pawn hria in ka ring a eh covid boruak kha nia kan shoot tan a hi covid la nat lai tak kha a ni a. Khami ni vang khan mi in te kan hmang si a tiin a indoor lam kha kan duh kan hmanhmawh a ni. Tin Sanga pawh hi A inchhung lam chan a nih vang khan inchhungah deuh char char kha kan pawt a. Nakinah film an en ang an hre mai ang a, outdoor lam kha a sut tam hman lo a. Amaherawhchu a zuk zawm leh nasi na kha a sut hman thin si a. Khatiang a kan rin loh lutuk mai vanduaina kan han tawh takah khan ka rilru kha buai lutuk a. Kan sut chuan film hi kan hlawh kan ti hlawhtling thei dawn lo a niang tih rilru te ka nei hman a. Amaherawhchu nia Pathian remruat te pawh a niang a, engtin tin maw? Kan han her rem a ti tawh mai ang, ka sawi ka sawi thui lutuk palh ang. Ka her rem ang nasa ang reng a, hei script ziaktu hi Mali hi kan thian hnu tho nia, kan bia hei chutiang ka tiang a kan tih loh chuan tiin ka be rawt phawt nia chhan chu script writer rem tihna lo a director in a ka lo her ve ringawt kha chuanin a lo lung a lungawi loh palh te awm ve thei nia, amaherawhchu ani pawn khatiang dinhmun kan thlen takah chuanin a rem ti ta a, kan han her rem ta a ni a thianpa role ah te kan han ti a, tin a figure ang tur tak mai mipa kan han zawng a. Ah duhthusam chu a ni lo mai thei a, amaherawhchu ka mitah chuan duhthusam mah han ti teh ang. Eh khatiang kha kan neih tak avang khan engtin tin emaw ah kan sut danah kha chu kan sawi lo anga a film a en sen hria anga khatiang khan kan han thup kual a kan han ti ta a ni tih a kha ka sawi theih tawk ni mai rawh se. Chuan Sangliana boral na chungchang hrim hrim ah te pawh thu tawi sawi duh i neih ka ring a, chumi sawi nan chuan han hmang ta ila chuan kan duh tawk ang a. Nia sawi hreawm ka ti khawp mai a, chhan chu Sangliana hi Kan han a cast te kan han form hian ih ka biak a nia keimahina ka thlan hi ka ko va ka han ko thla inah te ka han kal a ka han len chilh vek a tin film hi a chang satliah lo a a phur a ni nuam a ti a ni kan film boruak a hi ah a chan a role a chan zawh pawn a light te keng a ti khan khatiang kha kan hmang thin a chhan chu nichina kan sawi tawh ang khan crew tam tak kan nei thei lo sum leh pai te kan harsat avang khan khatiang khan kan hmang tangkai nasa em em a ih a thi tih. A boral tih ka hriat zan phei kha chuan an uang a maw ka ti a, tin an thianho hi infiamna deuh deuh an nia, fiamthu sang deuh deuh an nia, an uang anga min rawn bawl a maw ni aw ka ti a, chhan chu chhunah khan kan inbia a, ih an chhungkua harsatna an tawk a, a pu vang te ah covid avang tein an chhungkua home isolate khan nia, amah kha negative bik avang khanin Salem lamah a awm ta a, a rawn uang kual emaw ni aw ka ti mi kha fiam ve pei a, fiamthu kha duh ang reng a, hei tunah pawh kan han film kan han shoot a, a uang hei an shoot kar laka uan peih em avangin fiamthuin an han tih deuh te pawh hianin a changtupa ka nia kei chu ka duh hun hunah ka lang dawn tih ang chi hei fiamthu a ti reng chi kha a nih vang khan an rawn uang leh emaw ni aw ka ti a, ih min sawk khawp mai a, ih hei mipa ka nia han ti teh ang ka sawi tlem te kan sawi thui lawk ang a ih eng emaw te chu kan tawng thin teh meuh mai a ah chhungkua te pawh thihna te pawh kan lo tawng ve tawh a amaherawh chu ih nitin mai thla khat chuang kan bula awm nitin min zui kawi thin tu ka inah te pawh chaw ei lawp lawp a ka tiang mi thawng lutuk a thi ka hriat kha chuanin awm ngaihna ka hrep chiah lo ih. Hei pa kan ni ve tawh a han ti ila, ka tap tih te chu mawi chiah lo mai thei a, ka mittui hi a tla nasa lutuk a, ka mi zan phei kha chuan kei kan chhungkua ka home quarantine kan ni bawk sia, ka chhuak ve thei si lo a, min rawn aw ka tiang vel kha ka ni ama vuina kha ka kal lui a maw, home quarantine chung khan pawisa te ka chawi ih a hun tawp a nia aw ka thla ngai ka tia, ka inchhir chuang lo, fimkhur takin kan han kal a, mask te kan huah tha vek tho a. Keimah taka phei chu positive ka ni lo a, positive kan te kha kuam quarantine kha kan nia. E chutiang chu ka ni, i min sawk dana kha tun tuna kan feeling ah hi chuan ka sawi chhuak thiam chiah lo zawk. A hran pah chuan sawi dawn ila ka sawi teuh theng a, tunah tak hi chuan ka sawi thiam lo hrehawm ka ti a, ka i tun thleng hian nu nen phei chuan kan la ti ti, zan tin deuh thaw hi kan la ti ti a. E min sawk tak zet, e amaherawh chu Pathian remruat nia nga han ti ta ila, e amah awm ta lo mahse tikhian film kan khawr pum ve thei a, kan lawm tak zet. Tin nangmahni chungah pawh ka lawm tak zet hei vawiin in lo tel min lo tel pui thei a. Ni e tun hi tawpna ni lo turah ngai ila tiraw Mizo film industry ah hmasawnna dang inzarah kan hmuh belh zel turah ngai ang hun tha min pe a kan lawm e. In pawh kan lawm e. Aw ka bulah hian Bimali a thu a, ani hi Lunghlu film script writer kha a nia. Aw a nuam bawk em vawiin chu. A nuam aw a nuam rualin a lungchhiat thlak te chu ka ti tho mai. Aw aw tum ropui tak hun rei tak in lo khel tawh maw a hlawhtlinna in han hmu kha a nuam dawnin ka hria a chuan ah a nangmah bik hi han ti tai la kan lo hriat lar na che kha maw mipui in kan hmel hriat na che kha David hian zatang khan tikhan inṭhian ho khan in rawn zai a Zoram mipui te kha Zoram khawvel in rawn deng chhuak a mahse tihianin tunah Film maw thawnthu ziah lamah i hming kan han hmu leh ta nawlh mai a, engtitia hetiang lam kawng hi han zawh mai nge i nih te pawh ka hriat a chak awm ka tia, a hma atangin i lo tui ru ve reng tawh nge? Aw, Aw tui tui tih ah chuan kan naupan lai atang hianin lehkhabu hi chu kan ziak nasa kan chhiar a chuanin thiam ang ang hi chu kan lo ziak ve ta amaherawh chu tian kan lo theihnghilh chhunzawm ve leh tikhanin ah GKP lam atangin ti mai ang ih bul ka chen leh tih tih ila hei ih competition ah khanin loh theih lohin min hnawn a tikhan kan tih kan ti chho kha hei ih veng dangah te khanin ih min lo ruai ve leh chhawng a ti mai ang ih min lo ziah sak teh an ti ta khatiang vel atanga ih tan chho kha kan nia han tih han tih han tih takah chuanin naupan laia kan at chilh thin kha kan lo tui thar leh ti tawh mai ang e aw sulhnu tih ila ih kan unit angah hi chuanin ih pahnih ka ziak tawh a pakhat hi ih competition a ni ta ih competition pakhat chu ih unit bik ang a ni ta chutah chuan pakhatna kan nia chuan ih bial angah khanin ka ziak leh a chutah chuanin ih Pathian zar pakhatna kha kan ni leh chuanin ih M_G_K_P ah khanin an tarlan tawh ang khanin Ih kan ka ziah bawk kha kan ti leh a kha kha Pathian zara pakhatna chu a ni leh ni chu M_G_K_P a ih kan ka ziah chu thinlung danglam tih a ni a ih chu chu Pathian zara pakhatna kha a hau ve leh ta ti hianin thiante nen kan han tikhawm a kan ti chho ta deuh a ni. A lawmawm hle mai ih in film siam hi kan hriat angin lunghlu tih a nia engvanga lunghlu tih hi rawn hmang ngei ni? Aw. Nia ui sawi tur a tam anga ka sawi vek kha chuanin a film kha ka rawn tar lang nghal kha a ni ringawt dawn sia chuan chuanin ih thup chin neih te kha a ngai a amaherawh chu a tlangpuia kan hriat tur chu ih eng nge a film ih tia lunghlu tih chuanin eng lam pai haw nge hawi nge aw te pawhin ti maithei a amaherawh chu ih lunghlu tih ka rawn base na chhan hi chu ih eng nge mihring tih ah chuanin khawvelah chuanin eng nge milian leh mite ti mai ang maw mi fel leh mi tha lo tih ang hian kan inthliar nasa em em a ih mahse Pathian tan chuanin mi in ang khat vek kan nia. Ih tumah hi hlu bik kan awm lo a, ih hlu lo bik pawh kan awm chuang lo a, Pathian tan chuanin lunghlu vek kan ni tih kha ih khami deuh kha a ni ka rawn tih chhan chu. Ani leh script ziah hi engtiang taka hau tak nge a nih tih te pawh kha hriat a chak awm ka ti a, a ziah ve ngai lo tan chuanin hriat thiam a har anga chuanin ziah leh zel te i tum em nge hmachhawp lai mek te pawh i lo nei leh reng tawh zawk tih te pawh hriat a chak awm ka ti. Aw nia script ziah hi lehlamah chuanin ih a nawm rualin ih leh eng nge ih film a han ti chhuak tur phei hi chuanin Mi min sawi dan tur te min an lo en anga chuti chuan an tih anga tih hlauhthawnna hi a tam lutuk a tin tunlaiah mi thiam tak tak te an lo tam ta ih nge kan tih dik loh laiah awm angem tih a hei mi min nuih tur ang te kha kan lo thlir ve ta a inchhiar zau te a ngai a keini ai thiam tak tak pawh an awm anga ih chutiang laiah chuanin eng nge a harsa A harsatna lai chu ka tia amaherawh chu ih a nuam ka tia hei a chhan chu a tak tak rama kan han tawn thei lo te kan thil kan dream ang kha kan ziak chhuak a ni ta ih chuan mahse chulai a harsa lai ber chu a dialogue siam vel hi a harsa ka ti keimah chuan hei an inbiakna neuh neuh khatiang ang chi thumawi ngai ve tho si ang kha maw khatiang lai khatin umm zawhna pahnihna lamah khanin kal leh ta ila ih umm ziah lai mek chu aw nei deuh rawh project thar deuh chu hei kan han nei mahse ka sawi rih lo meng a ih kha kha chu ka nei tan leh aw. A lawmawm hle mai, i chhuak awm kan biak kan chhuang che a, i kal leh zel na turah duhsakna kan hlan a che. Aw ka lawm tuk. Aw ka bulah hian Pu Lalnunpuia a thu a, ani hi Lunghlu film background music zawng zawng khawihtu kha a ni a, aw Pu Nunpuia i bulah kan thu thei ringawt pawh hi kan inchhuang rum rum mai hei. Keini deuh kan inchhuang kan lawm. Aw vawiinah hei hi in kut chhuak te tlang zarh theihin an han awm a, a hmasa berin Ih kan lawmpui cheu ni tih kha ka sawi lang duh a, chuan lunghlu film hi a background music zawng zawng hi i kutah hian a awm vek niin kan lo hria, hau tak pawh hau tak viauin ka ring a, a background music in buat in buaipui dan tlangpui hi min hrilh zawr zawr thei chuan a lawm viau ang. Aw background music hi film an edit hnuah khanin zan nga leh nili zan nga leh ni nga nih chu kan tlaivar a ni leng hi kan khawih bawk a tin chu kan buatsaih a. Eh film dang nen a inang lo a kalphunga hi chhan chu eng nge ni eh reveal awm tura buatsaih kha ni vang khanin a scene a mood te te ang chi ang khanin kan siam a tih ang khanin a hau tak ang renga film dang nena a inan lohna pawh chu chu nia a a hau tak a ni deuh tawp mai. A ni chu a ni leh Mizo film danga kan la hmuh ngai loh leh kan hriat ngai loh ang chi te maw khatiang ang chi pho lan tur te kha Ih a rawn awm dawn em tin music track pangngai siam leh film background music siam kha chu a in hau tak leh viau in ka ring a tiraw. A hmasa zawk kha chu he film ah hianin ni e Mizo film tha tak tak te hei kan hmu teuh tawh kan lo thlir theuh tawh a nena han tehkhin dawn chuanin a in an lohna tam tak a awm a eh heti han sawi thiam chi pawh hi a ni lo a a en a en a fiah chi a nia chuvang chuanin apps a awm hnuah khanin Mipui te hianin tuna min thlir mek tute hianin an en ta sela an hrethiam ve maiin ka ring a. Tin a pahnihna ka chu nia music track nen hian siam dan a inang lo a a in persan lutuk a maw a chhan chu khatia thut chilh deuh tawp khami nichina kan sawi tak ang khanin. A scene a mood a zir a ka ti ang a ti ve zel ngai kha nia tin a tlem a funny scene ah ka ti a chutiang ka ti ang a tih te ah a in ang lo nasa a ni film leh music track chu maw a in persan lutuk. Chuanin a ni leh ih Mizo film dangah te pawh hianin background music bikah te pawh hian sul hnu i lo nei nual tawh niin kan hria a, ah chuanin chumi sawi chhuah pahna remchang chu ni bawk ta se tun film bikah hian i kut i kut i kut chhuak zingah hian ih hemi ka khawih lai hi chuan hei hian ka rilru a khawih deuh bik ka hnuk a ti ulh han tih emaw Christian film a nihna anga nangma rilru khawihtu danglam bik te pawh kha min share theih chuan a awm a nih chuan a lawmawm viau ang. Nia ah hei mi hian fela kan film siamtu te mi hi an ring a tih ang hianin min han siam tir ve zel chu ania scooty te Nunna thar te, thinlung danglam tih te, a paruk pasarih vel chu ka khawih ve tawhin ka hria ka hriat suah loh chuan. Tichuanin film zawng zawng hianin theme a nei vek mai a, Pathian zarah ka van nei ang reng thin a tih ang siam zawngah hianin min han khawihtu riau te, thinlung han dek han dek riau tu te ka tih ang chi te kha kan tawng nual a, tun lunghlu bikah pawh hianin hemi background music kan siam lai hian Min khawih deuh deuh tui chu tam mai a, a chhan chu a tirah in inhlanna kan nei thin a ni. Background music kan siam dawn hian a tirah tawngtaina kan nei thlap a, tin chuan kan ti thin a, a film pawh hianin mi a khawih a. Tin, kan sawi uar ni lo sela, a music kan siam laia mittui rawn tlak deuh zawih zawih te pawh hi awm ve a ni. Keimah chauh hian ka siam lo va, a chain kan director te, tin lunghlu lampanga inhnamhnawih te pawh chang chuan kan han nui deuh. A chang chuanin a reh leh deuh huai thin a, a rehna chhan pawh kha eng dang ni lovin mi khawihtu tam tak kha a awm a. Tiang chu a ni a, he film pawh hianin keimah ngei pawh min khawih khawp mai. A lawmawm hle mai, hun tha tak min pe a, kan lawm e. Kei pawh ka lawm e. Ka bulah hian Lunghlua Film DOP, Director of Photography, Johana Pautu a thu a. Vawiin chu thawl deuh huai em tikha chuan. A tha ta huai mai, a hu phurh lut tawk a maw hma tang khan. In lo men, in lo tlaivar pui maw. I white te los em. Ka los mai thei ni hei ka tla riau in ka hria. Hei ngeih bawk a ni chu tiraw. Chuan a ni le tun tum in film siam hian ngaihven a hlawh em em mai a. A chan pawh han kan sawi lan vek kher kha a ngai lo a ni tiraw. Chuanin a ni le i Film dangte nen khaikhin hian in film hi enge a danglam bik na? Nia, a film dangte nena han khaikhin khaikhin tih lai takah khan nia ih ngaihdan tam tak aw a awm thei anga nia. Film dangte nen a film dangte aia that bik na han sawi tur ka hre lo ti mai ang chhan chu kan film ah hi nia nakinah te pawh apps ah te pawh en theihna a awm anga kan kan hre dawn tho va ih. Hei special deuh lai ang chi te tia mi thin eng aniang action mina tunlai film a thriller kan en thin ang deuh a thin deng dawt ang chi kha action a tam lo ta a ni amaherawhchu a film mood ah helai kan story a lai mu tak hian zu hriat fiah chuan lai hi ih kan film ah chuan kan film hming lung hlu a nih ang tak hian a hlu lai ber pawh niin ka hria a mite aia a danglamna han tih ah chuanin ih. Tunlai Mizo film ah chuan ih enge aniang animation lampang play vak na ang chi kha kan hmang lo ta a hau tak bung bung in kan ti lem lo ni chu low budget anih vang khanin ih danglam tak tha tak effect tam deuh ang khan a chhuak thei lo ta chuvang chuan ih midang te ai chuan danglam lo mahse amar chu helai a film lei mu a kal dan a kalphung ah hian ih film danga kan la hmuh ngai loh. Eng aniang a suspense thriller a ni lo a drama suspense an tih kha khalai nachina review tu te pawn an sawi ang deuh khan ih khalai erawh kha chu mumal tak chuan kan set a film dangah chuan a la awm lem lo chuan ka hria kha tiang kha chu maw chulai chu a danglamna kan sawi theih tur awm deuh chu a ni mai a a that bikna erawh chu va sawi na tur em em ka hre lo e aw nia tuna han sawi vak dawn khan a rem lutuk chiah bawk si lo ka lai kha mi bar deuh a ka chhang fuh em ka hre lo le ni e aw aw khalai kha chu thlir tu Te thinlungah zawk a ni mai ang chu, a thawh dan chu maw zawk a na. Short film tih lampangah te tikhan chu hnui lo nei deuh nual tawh ta tiraw chuan bakah nangmah i tui hrim hrim a hetiang editing lamah te pawh film puitling meuh han sual chhuah chu enge ih film dang short film dang te nen khan editing ah hrim hrim pawh a inthau dawn a ni tiraw ih thlalak te pawh khanin enge tunhma editing i lo khawih tawh thin te nen enge a danglamna chuan chumi pah chuan inchawhnawn ngai tawh lo turin in film siam Chungchangah hrim hrim pawh hian sawi duh hrim hrim i neih ka ring a, chumi pawh chu in sawi nghal ang a tiraw? Aw aw. Nia, hei kan film shoot hi a nge aniang film puitling han sual chhuah chu danglamna chu nasa tak a ni. Tun hi kan vawi khatna a nia, kei pawh keimah ngei pawn experience tam tak ka neih phah a. Tin, chu sawi leh sawi hnu kan vawi khatna a nih vang chuan Tihsual lai leh fel hlel lai chu a awm lo theih lo tih ka hria a, kan bei nasa khawp mai. Tin, nge niang a character te nen leh keimahni inkar te pawh a chang chuan sawi mawi lo ni lo se, han intih thim loh lek lek chang te pawh kan nei. A chhan chu pressure a sang tawh a ni. Aw, ṭan a na tawh lutuk ta khalai kha ih a hahthlak tawp. Kan depression lo depression kan nei lo chauh a ni. Aw khalai velah kha maw tin. Hei tunah hian kan changtupa kan sawi thin a, ah min boral san ta a, kan story kan twist nasa lutuk nen khan a kalphunga kha a bo ang tih kan hlau bawk si a, a her rem dan kan ngaihtuahna lai zawng zawng nen khan depression eng a niang depression han tih dawn a tawng mawi lo a ni em ka hre lo a, eng a niang pressure kan nei nasa a nih chu khalai taka kha heta experience kan lo neih tawh short film kan siam vel atanga han khaikhin chuan a dang hlak. Har har ka ti khawp mai kan ti nge chulai chu ih zawhna hmasa zawk ka chhan dan chu ni ta se. Lawk khatah khan ka lo inrawlh lawk tikhan a changtupa kha Saliana khan a boral san ta si cheu a ih a film pawh kha tikhan inher danglam tih kha i sawi ta a ni inher danglam nasa viau em? Kan her danglam nasa khawp mai a chhan chu ah hetah film chu kan hriat kan hriat angin a indawtin a sut theih loh ta helai a tawp lai tur kan lo sut hmasak te awm thin ta hmun kan a hmun remchan dan a zir in. Tiang khan helaia a film hnuhnunga lo lang tur ang te a lo chang lawk ve tawh bawk si a, chuan a lai hall ah khan a scene pawimawh a part pawimawh a climax lai kan tiang ho kha a la chang la chan hman loh te pawh kha a nei bawk si a, chulai chu ama channa han paih hlawk dawn khan a dik bik bawk si lo a, chuvang chuan khalai helai nena inhmu rem leh tur khan helai velah kha engtin nge kan siam ang tih lai kha hau tak lai kha a ni ta, chu a then chu a changtupa role tur zawk a pawh a thianpa. Dialogue a kan dah luh te, thianpa sin a kan dah luh te kha, tin changtunu sin a kan va dah luh te kha tam ta. Khalai kha, khalai taka kha chu keimah idea pawh ni loin kan director leh kan script writer te idea zawk thak kha a ni mah zawk a. Chulai chuanin nia harsatna lian tham eng eng emaw chu kan nei ve. Umm chuanin nia he film kan siamah hianin a bul berah chuanin Pathian hian lawmthu ka sawi mawlh mawlh duh a, tin helai han sawi lan vek rem lo laiah kha kan chhungte hian pawimawh ka ti khawp mai a. Kan chhungten min support na ah hian a lawmawm kan ti tin hei kan film a rawn chang zawng zawng te kan film a rawn inhnam hnaih zawng zawng te hi engmah a tir atangin ih nge niang beisei tur engmah an nei lo ta tikhan kan sawm a thenkhat chu hmelhriat miah loh te pawh an ni ve tho kan be tawp tawp a tikhan eh tlawmngai min rawn chan sak a hei hi a lawmawm ka tia ih. Kan nun ho pawh a nuam. Chuan family ang tak tak in tunah hian kan awm tawh in ka hria a, kan rilru pawh a inpawh em em a, lai hi nuam ka tia, ropui ka tia, chuanin ah lawmthu sawi na tur tam tak a awm, mahse kan sawi vek seng dawn lo helaiah chuan ah khang lai te kha hemi kan film bik ah chuan ka sawi duh ni mai rawh se. A lawmawm hle mai, vawiin ah hun that tak min pe a, kan lawm a, in film pawh hlawhtling takin sang tak thleng rawh se tiin duhsakna kan hlan che u. Kan lawm lutuk e, kan lawm lutuk e. Tunah hian ka bulah Melody Punte a thu a, ani hi lunghlu film a a changtunu ber kha a ni a, i van nalh em em. Ka van lawm. Tunge chei che, ka hre chak. Pui fan ai. Pui fan ai chuan kawr lampang te. Ka kawr hi U Dengi. U Dengi a van chhuah mawi tak che em. Chuanin a nih leh vawiin ah hianin ni e kan sawi tak ang khanin thiante pawh khan lungngaih leh hlim kha kan zavaiin ti ila kan fawm kem vek a chuan pakhat eh tun hi film puitling maw i channa hmasak ber a ni em? Aw ni film puitling ah chuan. Chuanin a nih leh eng nge film puitling ni lo hma lama lo inrawlhna tawh ang chi sulhnu lo neih tawhna ang chi kha i nei em? Ih elo motivational speech tih ah khanin kan thian ho khan kan ti ve a chu chu ni mai. Chan nuam i tih ang film chan hi. Nuam i tih nih ka ring film ka en khanin ih film chang kha i ang lo a maw hei nangmah mi zia pangngai ang khat ang deuh vek ang kha ni mai ang khan i rawn lang a ih a ti hmuhnawm tut ber ta zing ami i ni ka ti a chuan vawiinah hlim takin film kan release ang chu kan tih laiin ih hlim hlim hlimna karah lungngaihna maw mittui a rawn tel lo thei lo a i chanpui pa chantupa ber Sangliana'n in film chan laiin in shoot zawh hmain a boral san ta mai si cheu a vawiinah helaiah kan zingah a awm tawh lo a. Amah Sangliana chungchang hrim hrim leh infiam chungchang hrim hrimah hianin thukam hnih khat lek i sawi ve duh ka ring a, chu chu ih min sawi sak la chuan kan hun kan ti tawp dawn nia aw. A hmasa in film chungchang ka sawi hmasa ang a, film chungchang hi ih nangmahni pawh min lo en ang a, thil tricky lutuk a ti ta a ni chu director ina ih script min lo thawn pawh khanin ka man lo ka buai lutuk a chuan mahse kan han chang chho a, a mood ah khan kan han lut chho a, thil hei. Tunlai buaina kar buaina nena in lo inthlun zawm bawk nen haha keimahni pawh kha me min hneh lutuk a ni chu chuanin ih dangah ih Sangliana chungchangah chuan Sangliana hi mi rilru tha lutuk leh gentleman lutuk a ni ta ih hetianga min kalsan te pawh hi. ka rilru a na lutuk a nih chu ih englo ah pawh khan a thih zanah te ang ka hriat te pawh khan tap tlei var thak a chuan hei Pathian zarah han ti ila a invawrh kai chho ve dawn chiah a tikhan Pathian in a nunna a laksak leh ta si a a pawi ka ti a ih tunah pawh hian van atangin hlim takin min lo thlir reng chu ka ring a ni. A lawmawm lutuk. Chuan nang pawh tun ai sang zawk a invawrh zel turin duhsakna kan hlan a che. Umm ka lawm e. Aw ka bulah hian hmangaih hlua a thu a, ani hi lunghlu film lamah khanin aerial videography kha a chan pual a ni a, a film kan en hunah chuanin engtiang takin nge a kut hnu a mawi tih te pawha kan hre dawn a ni. Aw nang chu film lamah khan boruak lamah khan i che kha a ni a, i chan pual kha a nuam i ti reng em? Pu Pu David Zawma te an lo in min dahna kha. A tha khawp mai i Sanglina ka tia lo boral tak ah khan enge a chung lam atanga lak kha a ngai tam ve maw khami kha advantage tha tak chu niin ka hria a film an en anga lo en ve ngei se hlawm ah chuan ih a hmuhnawm zia chu an hre mai ang a tawp thleng en rawh se aw. Awle chuanin ih he film a i chanpual bakah hianin a film kaihhnawih hrim hrim emaw khawmi chungchang hrim hrim ah khanin sawi duh dang ila nei em? Aw nia project dang leh te hi awm ka ring a tah chuan kan thawk ho leh ka ring a kan combination hi a nuam em em a an bula awm a nuam a case eng crew ang maw aw chu chu ni mai rawh se. Aw a lawmawm hle mai ni e ih film dang zelah te leh thil dangah te pawh i hming kan rawn hmu zel turah ngai a tiraw i kal leh zel ta turah duhsakna kan hlan a che. Aw awle a lawm e.